in chu gojin chu idu em an ti chuan a teulo lutuk chutiang ti in lelama hoi maka a jui ne na chuan thataka enkol tura cha in an kalsana in chuan ani po chu chuak turin ati a kamudu ti in alua khu da ya a jui chuan iril ru ti venan wo in festival alo ni ve bok nen Milky Way nal deuh en turin ikalang miang ati chuan a peilo thu le mut mai mai adu thu in alo changa ani po chuan a chwa san ve a kongka a kharma chuan a jui chuan in hian alo du tak tak ani theyangem ti in angai to a chutia ama chia a han omta ka chuan in chu thau chuakin a han in ngai to veli a gojin thatna le thatlo na te chu a khai khin kwal vela chutia ama hlira ngai to chu a du lo hle a karil ru lak pe na ngai kan wa kwala nge ti in a room po chu ama po chuan a chwa san ve ta ringot in po chuan Milky Way chu ama chuan na ve en ve a chu mun chu amoin mi po an lo tam hle a akal haula chu in ngai zong vek an lo ni a in po chuan chutia ama akal chu nuama ti cha lawa mun fal deuh chu a zong chuti lai mek chuan hu shwa le emperor lan feng po chu an lo in mu ve a chu in chuan a omna chang chuan alo mu ve che a angai dan chuan hu shwa chuan gojin chu a mudo ne mo atia makati hle emperor chuan hu shwa chu a du zia thu te shilin thilpek te a pe a mase hu shwa chuan a du ve emti chan na chu pe kharati hle a chu wang chuan arero sha chan huna chana chu min peroti in ashila chuti rol chuan hu shwa chu an klan le eagle klan te in karboy na wanga arero hazia te asoya emperor lan feng po chuan a thei to pa a chan pui tur thu te chu ashila hu shwa bula chuan thilpek pakhat itan ka ba saya kavala lokange min lo ngak ro ati a akal sun ngal chuti lai tak chuan in po chuan hu shwa mu na rem changa lo la in a zuk bia a chutia in ron lang thu chu a chong ve hle a hu shwa chu ron hawin engwanga gojin chu mulo nge ani le a du ve lo ani chuan tang taka sha tir va tur chuan ati a thin rim lu tuk chu ithil ti kwal vel dan hi ka shil vek don ti in kalatum chu hu shwa chuan a pawar mang chuan a ti dinga ama amu na shat na te chu anore sak veka chuti lai chuan emperor po chu aron thlenga arang thei angbar chuan in chu kal tur chuan ati ngala emperor chuan hu shwa chu chimoi deuh hi a pe a alom hle in chu engma ngai to lo ni om tak hian akala mi pakhat nen anin su chora ama po chu a har chwa pha thilpoi mo deuh ti tur ka nei in ka sia ti in engma kha a she to lo hi alo ni a chuti lai mek chuan gojin po chuan cherry blossom hnuaya chuan hu shwa chu ngak hlel takin alo ngak ve renga mase ani la chu alo kal thei re si law apang parte po chu arong chu lo var le to in an tlachana zingani thlingpo chuan ani chuan alo ngak renga alo mu thlu dewa akal sun chep tia chuan hu shwa le a chia hlo churon in zuin hu shwa chuan zana anom sam lo thu thu te chu soin akal theilo wanga poeti thu te chu asoya gojini ro chuan enge an to alo ti wata hu shwa chuan a that to thu le ngai dam dil nan ama ne na thil in dun chu asoma chutia anin biak mek lai chuan man mo dewin in chu aron kala hu shwa chu aron haw ngal pong ponga adam lo wanga lo kal lo ani thu te le tu emonen anin mu thu chu soin mase tungi a mu tak chu a sha chhuak zo to lawa hu shwa po chu alo thin rim hle a do ta pu lo tur chuan alo ti ve a apawar mang chuan thil aron ti chhuaka in ne na chuan heta hian ikunda la I thu soi chu adikem ti kan sia ang adik lo ni chuan I kang ve thungang ati chuan akut chu da atum nga la gojin chuan alo dang wata an pani chuan du tok tur chuan alo ti in thin rim chu akal son da ya gojin po chuan hu shwa ne na chuan in chu a thin chhati ka sia ma se do ta soi ngai lo sin alo ti ve a
Hushua le achia lo nu chu lo in bia in an plan anga emperor thin lung a ne thu te chu an lo soya ma se an kwan le eagle kon te in kar chu an chin fel vat lo chuan a aya thil chalo so ka thlengang ti a lo thon thu te chu a soya chu ti lai chuan le khathon an donga chu ta chuan a una pa chu an man thu an ron soya Hushua chu a thin rim hle ein le a joi po chu an pahnih chuan zu an lo in du na an ti na sa hle ein chuan a master servant pek chu to vat tur a du thu te le water condensing tlang a zon mu tur thu te chu a soya a joi ne na chuan idam vek to sia tinge ila ho lo ati a ani chuan ala du lo thu le an klan omna a chuan anu le pa te thi wanga a ril runa a sha chwa chin thu te chu a soya chu ba ka ami hwa taka om thu te a shela e in chuan lungai lo turin le an tlang an zon mu huna chuan an kya nga ramzau taka pek tur thu te chu a shela a ji chuan e in ne na chuan a du thu chu shilin kwa a han tum chu a bauda ya a ji chuan an master servant pek na thole boka ni mo ati a alung oi lo hle e in chu gu jin bula chuan va om da yin a mu thu chu a jui tingi ani ang khan in siama in thak le ngal ro ka mu pe lo a lo ti hlura gu jin chuan engin ti a ati chuan e in chuan zu kan indo na ti ya akal chu ama ni na anga chuan ron changin chhuata chuan na bokrana gu jin chuan lakangin mi in an mu mai tur che asin ti in a hawa chu ti la chuan Hushua chuan gojin kongka churun kikin aron awa man mo dewin e in chu a khum lama chuan kengin a pawar chuan a khunga e in la chuan Hushua local ti a shat wang chuan chwa tumin ama chu biak ngei atum tlat le ngala gojin chuan kongka chu wa hongin awa bia a lu po chu a lu tir du lawa Hushua chuan a to zinga an le tur thu le anin mule ri to don lo wangin aron thla hi alo ni a man mo tak chuan gojin chuan tluang dewin in kaldon ya ti in a kongka chu a kal le ngala e in chu ve en vatin ani po chu lung oi mel vak lo hian alo oma sin dang hi lo lang le in mi pakhat kordum ha hian da ze tlang ferry vein chu lo la katuma ma se a omna hmun lu a han tum chuan chulai veng tu chakna chuan alo danga ama po chu a in hliama chuta a thom chu lo sha in a veng tu te chu an lo kala ma se tu ma an mu tak lo wang chuan an kal son ve le mai bok chuti mek lai chuan brother pahnih te pon an tanga him thu le boina a om lo thu chu lo soin ma se ku jin le e in te chu anin kar thu awang chuan nakina an lo in du ani pal hlau chuan boina na sa tak a thleng do na kan dan ngei anga yani an lo ti a anin du a anin hmanga yani chuan thina hiala thlen thei tur thu chu an lo soya pakhat chuan angai dan chu ron tho in gojin chu Hushua arang thei ang bera nei tir tur chuan aron rota pakhat zok po chuan ni e ti in kan ngai twa thadon nya ti in lo chang ve bok mun pakhat hi lo langin eagle clan le peacock clan te chu in do tur hian an lo in ring hle a eagle clan te chuan le lam lal fa pa hi an lo mana chu pa chuan apa te chu an du anga eagle clan te chu peacock clan ho ramalu tira thil ching fel tur chuan ati a ma se re man ti se law chuti lai tak chuan Hushua churon thlengin goshinan a ho a sky cover umbrella churun mangin lelam pol chu arun ne tavek maya a to pa chuan eagle clan te chuan ti thei an nei to lo wang chuan she tak chun chuan an tlom thu chu an pom ta ringot a ma a da je tlang ferry vein lak tum tu te kha lo lang le in a ku ti na chu pakhat chuan ti dam lo tumin a pawar chu alo manga an zo chuan thil mum dum pakhat hi a pe a chu ferry veina chuan da tur chuan ati a pakhat zok la chuan lu pu a lu thei lo la ya engtin nge da tura ati chuan aveng tu chakna chu a pan tel tel thu le an lu va thei tur thu in lo changa gojin le brother pahnih te po chu loin mukhomin thilan lo soi hawa gojin chu peacock lal birthday lom na a kal turin le
thil pek peturin an ti a somna lekha pu an don thlap to thu te an shila chuti ral chuan hu shua in nei somna va pe ngal turin an ti a gorin chuan chutiang tur khopin kan la in hnai lo alo ti wata an ni la chuan man hmo in nei puya som wat tur chuan an lo nora ani chu alara I som wat lo chuan midangin an nei khalang che I chan mai tur a sin te an ti a thil pek ken tur an han hmu a chu thil chu lung hlula lukhum moi tak hi alo ni brother pakhat chuan he thil hi imingai poimo berin khum turin han swang to la ati chuan in khum lai chu alo swang to zuya pona chuan gojin chuan birthday lom na lampan tur chuan alo ding rana ma se mi nga lai nei ang tak hian a hoi kwal renga scroll pakhat hi a keng boka amikal pui tur lo thlen chuan lo ngak lok tur ati in akal san ngala chuti lai chuan in churun thleng ve che in chu pa chuan chanchin vel chu a shela gojinan hu shwa in nei puya som don ti te chu in chu alunga in aril ru anat mel hle a gojin lo thlen chuan in sum sham shamin alom pui thu te le ahma atang towa adu ber anei theidona wanga phur tur te chuan ati a norin kalwa tu ke chuka nam sam lawa ka local ve lawang ti in akal son da ya gojinan akau po chuan a hoi du to lawa aruma chuan lung che tak chuan aluta adokana han en chuan ahma a gojina thil ken scroll ngei kha alo oma a han hon chuan water condensing mountain omna inzia na me phi alo ni a gojin chuan thu lo nu che in chu mun chu a hla in thil la om tak tak bal tlang ngai do na chu wanga ama chu lo ngak turin le alo let le ve li a an kal dun tur thu alo nu che a chumi han chhar chuan in chu alung chhel tuk chu a chap ta ringot gojin te po chuan an kal tum na chu an bat henga an lo hmuwa ka abik takin peacock lel pa chu an hmu tira ani chuan skumi covering umbrella hu shwa a ho tira wang chawa chak thei ani thu te soin lom thu soinan thil pek te lo pek atuma ma se gojin chuan alo du lo chu nek chuan a thil ho chu la kirle tur lo kalani thu asoya lalpa chu a chhong hle a ma se in sum sham shamin hu shwa in akol thu te le ama nge in nakina alo pe yang che ati chuan gojin po chuan alo rem ti ve a lalpa pon nakal mek chu gojin nakal pui pa chuan wa awin akal chan pakhat hu shwa le gojin te in nei na tur chungchang te chu a shila an thil pe ken te chu a hlana peacock lalpa chuan hu shwa ne na chuan thil omzia te chu soin gojin ne na in nei na chu pom tur chuan minalo tum meka a chan chu anin nei ani chuan an boy na tam tak akyam do na wanga ni hu shwa I ro chuan plan thazo ka nei thu te le pasal ka nei ani chuan ran pathum zong zong chunga thu nei tu emperor nge ani tur thu chu asoya apa peacock lalpa chuan alo chuan mel hle mai in po chu aruma chuan lo la tom rengin a dokan bo chuan chuti lai chuan a joi churon langin a ron kawa he hi han ente ati a akut chu atiri a in po chuan en wat a joi chuan thil thadeu mu tur che ka nei ti in akut chu atiri a pona chuan pangpar war moi deuh hi alo sur sep sepa in chuan phur mel wak lo chuan a moi hle mai chu alo ti saka ma se a joi chuan ani wang khan tinge ilung oilawa hu shwa anei don wang ani tiro I hlim lo ati chuan in chuan a teu lo mai ingwangin nge anin kara ka lo tlak zi ang ti in chuakang in ti thoveng turin ti in a chuaka a jui po chuan a zui ve ngal boraka te chuan an thlo kwal vela ma se kalphal lo na thleng thleng chuan an thloka le an chum nu chuan a jui chuan a hau dewa ani ro chuan kalo ngai to me lawa kan kal na hi ati a jui chuan water condensing mountain chu izongang miang te ti in dimon rema kanila nomi ti zo kang ti te chuan a thema ani chuan alo du vak law chutia an ti mek lai chuan eagle lefanu princess yang swang chu mi chen khat hian an ron uma an pia maya chuan anin swala chu an lo murenga ajin chuan an vi chep tia chuan va thlok phein awa puya yan swang chuan a jui chu a mu chahle maya a en vong vong chutia mi swala han ne nu chuan abula chuan a jui chu vakalin
tinge thawat ta che ti in a kuta pe chu har chuak ang fashion hian ispel noya khan ka omto don lo kamita min en su ti in a in hum vela ani ro chuan chutiang engma ti ka tum lo atlo ti ve hlura ein po churon thlengin a thatlo te chu aron zot wata enge achunga thleng ti te a zo chuan gojinan a sky cover umbrella hushwa a hoti rawanga anin dona a anchak lo thu te le apa po na taka a hliam awanga en kolani thu te asoya ein chuan ma se khangin torte kha nangma ni chau chho ani lom ni indu ama pikoklan ho ramlak thinin du wanga ni lom ni ati chuan yan swang chuan a teulo lutuk kan mi te an bawa an no kan chuin pikok rama an buk pakhata kan chui topa chu hmuna lo chu kan dila an phal si lawa chu wang chuan an bauna a chuan in ro na an nei kan ringa tharuma lu kan tum wanga ni ati chuan e in vek chuan pikok lalpa po in hliama lom ati chuan a hliam chu anin dona wanga ni lo thu le ama atang to a nei thu te soin thil ti swal ma sa tu zok chu pikok lan te an ni thu chu asoya makan ti le an ring lo ani chuan fin fian na kan ya min lo zui ula in shema yang ati chuan sha chian nge yanga ya an shat wang chuan e in chuan ole ka zo yang che ati a ma se a jui chuan lo pot sang watin a thutluk na chu a that lo thu le in do zo che an ni a boina a chuak liang ati chuan e in chuan gojin wang tala he thil hi ka sha chian ngai hu shwa ring ro pui si a amol tuka nakina atan a thalo palang ti in kal chu adu tlata gojin chu lo langin thil hi alo ina azoi tu pa po chuan tinge heta nangma ilo in ati a ani chuan nuama ti thu chuan alo chang maya an pe loka chuan chha hlo pakhat hian thil hi lo kengin hu shwa chha hlo bik nu chuan chunu ne na chuan he mek bi feather lam hi emperor ne na changa lalfanu thil don ni a uluka ngaya ati chuan gujin chuan ama a e in thil soi kha ashe chuak zoka chu chha hlo nu chuan chadewa da chatur chuan a shila akal zui ngal gujin po chu ain ngai to na sa hle bok gojin chu aroma chuan akal kwala akal pui pa chuan du tok turin le aril ru ha le ha lo thu te azota iril ru na emni ati chuan ani chuan ka thin rim ve shatani alo ti a chu pa chuan a ne na chuan hu shwa chuan do tam taka shil chi a chu mai ba ka nang poin I du emo in ti ni kha khadu na tak tak ani theilaw nangma ama a apui wang che khan alaka ril rui seng char chara ilom wang zo ka ni kha ati a gojin po chuan a ngai to chuan dikativyawa a to pa chuan ni e he muna hian kan kal chan ber chu birthday lom turin ani a in nei puya som na kha chu ka ngai to thali ang ati chuan chu pa chuan poiti mel takin gojin ne na chuan ama a zana che bayan bu khan a zakemo anarwas wanga kha thu ka soi lawi moti in ama chuan an lalpa ne na chuan an thil pe ken le an proposal le kha chu alo pek to thu chu a shela gojin chuan iwa mol em ti in a pen kora ani ro chuan I the ngile mokatia kha thil ti lawa kan ho ni chuan midang hoin min hau shep do na sin alo ti ve boka gojin chuan apoi lawe keima nge in hu shwa chu mu in ngaidam ka ti langa kala let le mai don ya ti in a kal nga la huan mun pakhata wa thlen chuan hu shwa le emperor te loading dun chu a mu a athli renga anni po chu lo in bia in hu shwa chuan achi ama a emperor pe khalo peletin afala anin mu thei to lo tur thu te alo shila emperor langfeng chuan engwanga chutia tinge ani azo chuan gojinan apuya wanga nena anchan thu le in nei proposal an lo ken chu apa in amai za awanga alo pom thu te chu asoya emperor chuan ani theilawang idu lawa katan le itan po affair law gojin ngai tan po affair law alo ti a pikok le fa birthday lom tur chuan hol pakhata chuan an lo thu khoma hu chuanin chuan ato bera ron lutin an chutna tura chuan an thu a lalpa chuan azunau tu choin midang ho ma a chuan
a birthday lom na a an lo kalawanga lom nan in hawang u ati a an in ngala adut le chuan lakang le in gojinan apuina awanga in dona a an chak wangin ti in atan su no chu an choi le a an in le a chumi pa chuan gojin churon in rolin a thil hotir sky cover umbrella chu hu shwa a in hliam awanga a pek thu le ama ero chu a hma a an thil pek lunglu crown ero chu pele tur chuan ati a mi te chu an lo phun sap sapa leipa chuan lo hmel vak lo chuan a chia hlo te bula chuan lo kenga pele tur chuan ati ve mai boka chutiang bawra kara chuan an emperor chu ron ding le in hu shwa adu zia te le nupuya anei tur thu te chu aron soya zuno te chu an dom le hloma gojin ngei po chuan lompuina chu a hlan bok chutia zu te anin ho lai chuan pon lama thom lo oma egin le midang pahni te kha lo ni in yan swang chu mu anga changin an pahni chuan alo phura egin chuan an Bart Island tom tu barrier chu su tur chuan ati a an su ta an zuk chum ve a in chuan engwanga daze mountain thil hlutak sky covering umbrella chu Bart Island chuan lo mang ve ringot nge ti in a thin rima gojin chuan apek to thu lo shilwata in chuan iwa ave ti in a hawa emperor le hu shwa te anin nei tur thu te an han shil chuan gojin chuan lompuina hlan wat ta che alo ti a an pathum chuan kalma in lompuina chu an hlana chumi pa chuan yan swang chuan kalo in rol ve ange emperor omboka ti in an boina le an thil ti du te an boina lo in chan dan song song te chu soya han tuma hu shwa chuan lo dang watin in dona in chak lo to a boina dang ron siam tum to su ti in veng tu te chu shwai son wat tor chuan ati a jui churon in rol watin emperor po chuan adu ang chu soiti ro u alo ti ve boka yan shwang chuan a han soi chana emperor po chuan an puk en fia du chu en sak a phal saka chu ti rual chuan peacock len te chuan boina an nei lo tur thu te chu soin an singa mi pakha chuan keiman kalau en puyange ti in an rem ti tlanga yan shwang po chu alom hle a in chung an lu chep dia chuan gojin churon in rol le in eagle plan te an chak lo chan chu a thil hotir wanga ni wangin anin rema boina om to lo tur ra an ti kum som chu kumza a thlak turin peacock lai pa chu a shila alo du lo hle maya rem ti lo taila ingtin nge ati chuan gojin chuan a pawar chuan chem lian deuh hi aron phora ani chuan kumsom hnuwa keimani daze mountain te nen boina in na yang ati chuan a hlau hle a ole kumza ani ang ti in a pompui ta a thilan soi fel ta boka emperor chuan ilu to ang u kan zawa yin ati a gojin chuan keini chu kan le to maya nge ti in an kala bridge an thlen chuan yan swang chuan an hnena chuan lom thu te soin an thil soi fel chu apa bula a report vat anga ya ni ati a kalma ya tuma a kalma chuan in chu thil pakhat hi pe in chu thil mang chuan an du hun huna an kau thei tur thu te le alo len ngal tur thu te chu a shila a jui hne na po chuan a puya wang chuan lom thu a shila ani ve thung chuan za mel tak hian I thil te chu report vat inga ya ni lom ni kalwat ta che alo ti a yan shuang chuan sa angai hleinem ti a fiamin akal nga la ka zak bok lawe ti in au zui le sham an kal le tur chu hu shwa chhia hlo nu khan lo pot dingin gujina lalnu in a hmudu thu chu aron soya gujin chuan milo ngak ru ka rei lawang ti in a zui ve ngal in po chu a lom mel vak lo a jui chuan lo fiam le zawa apa hmu chuan hu shwa chuan thil thleng vel te kha soi chale in a du reng wanga do soi ni lo thu te chu a soya gujin chuan a hma a alo pui to na awanga alom thu te soin ma se thil dik lo a shila wanga alom lo thu chu a soya chu mai ba ka a thil ho sky covering umbrella te alo siam dang lama a thu in gujin chuan engpo ni se amale emperor chu du sakna hlanon le in tun hnuwa chuan enga ma a boina a in rol to lo tur thu chuan amang tha a hu shwa te chu an lom lo hle a
in an hua thu te chu an soi tel le bawk in te chu an ho konga chuan an vai chuan ngoi reng chuan an thu hloma gujin po chu ain ngai to na sa hle a hma a in a thil shil te alo ring lo te kha a ngai to chhuaka hu shwa chu ano pan de ula ya a chil du mai mai ani sia te le ami ngai to dik tak chu in ani sia te chu a ngai to chhuaka in a hlim chuan ama po a hlima alung ngai chuan ama po alung ngai thu te chu ngai to chhuakin a chunga chuan enge thleng a ti neu newa a ruk tak chuan in chu a du ve chan to ani in po chuan gujin chu alung ngai hmel em awang chuan a belok ngam lawa ma se a beta sham a thil ton te chu poeti thu te a shila ama thiam lo vekani ti in ain thlashung hle a ma se a jui chu ron in rol vatin nilawe keima mo alom alo ti a in chu a ron hnem ve a soi zela keima thiam lo te po oma chumia ni wang chuan u tong thing in zon na a kapuyang che u underworld akal inga yani hmela akal dan tur po ka sha lom ti in a soya an lo rem ti ve maya an sakor khal tu hne na chuan gujin chuan ama alo va ho turin le midang ho hne na an chan chin te bashil tur chuan a cha a an pathum chuan underworld lu na gate bula chuan an thleng ta a in le gujin te chuan an lo ena veng tu an batam ve lu har don hle mai an lo ti neu newa an bula chuan thil ui deuh an sha a chuti lai chuan a jui po chu bek pathum keng hian alo tlan thleng ve a chu bek atang chuan ani thil ui chu alo chhuwa ni enge ni ngai an ti chuan ani chuan he thil hian him tam takin kan tum ram mi shwai don ani alo ti ve maya be pakhat cheu chuan an kenga wana chuan chaw ak tam deuh hi an lo thloka an pia in chunga chuan an fu thupa in chuan an mit meng te chu awara om ve alo ti a jui chuan lo chang batin king sawa te khi mishing ho omna kalin an mumang rap thlak tak tak te an la khom thina chu underworld la kengin chuta chuan chaknan an lo mang ve thina ati chuan in chuan lo fak vatin thil i she hle mai i fing hle mai a jui alo ti wara adang po kala she chewanya ti in thil thom a sha ta wang chuan a pot son wata gojin ve thung chuan engma ngai sak lo chuan keipon thil te chu ka she ve thawa sin ti in alo thik dewa in chuan an bula chuan local ta che ti in a pot pheya an pia dewa chang chuan bong pakhat hian tulai lir hi alo hnu ka tu ma chuang om lo hian ama chu alo kala an pathum chuan a ruk chuan an luta tulai lira chuan arwal rem lo lai an rap palanyang in chuan gujin chu abo de urapa an lai dun hle an pe atang chuan a jui po chuan lo mu in a thik ve hle a in chu po thawin film khurla alo ti a sawa te po chuan chu bong tulai lir chung chu ron panin an fu thapa bong chu enge mo shani om tak hian adinga a hoi kwal shuk shuka ma se re lo te hnuwa chuan akal le mai boka gate chu an pal tlang thei ta underworld chu an lo thlenga chu hmun chu an nom na ang lo tak chuan a thim deuh ruaya khwa te chu adur deuh khup bok ma se in chuan arin an lo thu te le mun nuam lo tak ani aringa ma se arin ai anom dai thu chu asoya gojin po chuan lo tui ni in mina zongin an tlo thei ngai lawa chu wang chuan thu thang vela mun shom tak angin an soi mai mai ti in lo shil ve a an kal du na underworld lal in lampan chuan an kalta a an bathlen chuan akota chuan an ding rana in chuan a thil sha theina mang chuan chu in chhunga chuan an du chu a nge yani alo ti a lu tuma kongka an pan lai chuan aveng tu te chuan an lo ti tinga gojin chuan in me sha tir vatin an kal du chan le an lalpa an hmu du thu a shela veng tu ve thung chuan an lalin tu ma vo ina a hmu thei lo thu in alo changa gojin chuan ani chuan nak tu ka kan lo kal le don nya alo ti a veng tu vek chuan nak tu po in hmu thei lawang kan lal hian thatin ni ma saber ni ya chia mi a hmu thina arul siamanya kan bo che thei lawani alo ti chuan a jui chu ron in rol ve in vo in hi ni na ani a
ani chuan thakhat chhung kan nga angai don tina emni alo ti vata veng tu chuan an pe a tawar chu ko mu in an lel an mu vat du chuan chu hmuna chuan kal turin le chuta chuan an mani pui thei tu tur a awm alo ti a an ni ho po chu an kal ta bawk tawar an va thlen chuan a ngak tu ni awm tak hian alo chhawn vata an du te chu alo zawta lalan mu vat du awanga token an mamu thu le chu hmun atanga an mu thei thu an shila wanga lo kalan ni an ti a chu pa chuan an token nei te chu mu in a manza te chu a soi den dena a to hlom hle a nei po an nei dai don lo ti chu a jui chuan e in chu a shela gujin po chuan lo shewe a hnu chuan gujin chu run chung chhuakin rang taka mu an ngai awangin a special token chu an mamu a an nei tak tak ani chuan chu mun nei tu dik tak chu run chhuaka a man run zur turin le run in lan tur chuan a ti a an chak in chunga tang chuan mi pakhat hi ron pen phein inza na hian alo inza pa chu pa chu tawar nei tu ber chu ani a run phei pa chuan dong hua a hnuaia zir chhuak ini ti ka shema ye I tong dan atang chuan in ring tok hle mai ma se he hmuna hian puina dil turin nge buaina chok chhuak tura ron kalin ni alo ti a